Pasaltha Lianpuia bung 61 na ziaktu Seraf Pachuau Tlang Lianpui upa leh tlangval ten Samthang an chhuahsan tuk atang chuan ral veng an indah nghal a, leido nei khua an lo nih takah chuan chhungtin an ram kal leh ve haw reng reng fimkhur takin tlangval ten an hruaiin an zui chawp mai thin a, chutiang bawkin tlang lianpui lalpa pawh chutianga a hnena chhiah pe duh lotu chu a zuah loh tur zia chu a au chhuak kuk kuk mai. A rang lama tlangval te inbuatsaih turin tlang a au tir nghal a, chutiang karah chuan Saireng rilru chu a kal tui kher mai le. A pa chu a dem leh vawng vawng thin a, an dinhmun chu tu pa fa maiin an hrethiam ngai dawn lo tih pawh a hre chiang ngei mai. A bing mum mum mai a. An kal hma a lo va kal mai te a duh rum rum mai a, a inngaihtuah nasat poh leh a rilru ngaihtuahna a tawi ting mai si. Mahse, hmeichhia laia hmeichhe huaisar tak mai a nih vang chuan pau khauh taka awmin a tana tha ber tur a ngaihtuah ran ran a, a hmain Samthanga dik lo takin a lo va awm tawh a, chuvang chuan a tan ni lovin a hmangaih leh a khaw tan heti hian thuthlukna a siam ta nge nge a. A pate kal hma kal tur chuan zan laiah chuan a khua a tih ve thin Tlanglianpui chu a chhuahsan ta a ni. Samthang khua pawh an boruakin zir miau hek lo le, ral tho turin an inpuahchah mup mup mai. Khawkawt chhuah te chuan an phu mur mur mai a. Nakinah chuan khawkawt chhuah lam a mi ho thinrim au ri chu an hre thuai mai. Lianpui te pawh enge an boruak hriat tumin an tlan ve thuai a. An va thlen chuan tlangval ho ten an lo bial laih laih chu Lianpui te thian te pahnih Ramkhuma leh Rengpui te chuan an va hnaih ve a. An thil hmuh chuan Lianpui te thian ho chu a bara khaih chiang kher mai. Sawi tur ber hre lo chuan an hawi an hawi mai. Ramkhuma chu inthing harin tlangval thenkhat ten an khawih mai ang tih hlauin tlangval ho chu lo khapin tawk tawh rawh se. Lal inah i hruai ang u an han ti a, tlangval thenkhat te an lawm ve thei lo. An intibuai deuh titi der mai a, chu veleh Rengpui chu a ding peu nghal alh mai le. A ngam chu che rawh u a ti ta chhek chhek mai le. Lianpui chu a rawn tawng chhuak ve ta a, Engpawh ni se, engvanga lo kal nge pawh kan hre ve duh alawm a tih takah chuan Lalpapa meuh chu an hnial lui ngam bik ta lo va. Chuti chung chung chuan tlangval thenkhatte chuan bumtu nih kha dam reng tlak a ni lo an lo ti mawlh mawlh bawk a. Mahse chutiang chu engah mah ngai duh lovin Sairengi banah vuanin a kai tho va, Lalin lam chu a panpui ta a. Lalin leh kawtchhuah inkarah chuan tuman eng thu mah an sawi lo, sawi thei pawh an awm hek lo. Engvanga lo kal nge a nih? Enge a lo tih dawn tih bak ngaihtuahna in a pel thei lo va. Kar lovah Lalin pawh an thleng thuai a. Sairengi chuan Samthang khuaah hian a hmain bul tan dik lo mah se la, Lalin a han luh chuan a lung a chhe thar em em a. Mahse a insum hram hram a, an chunga an ngilnei zia leh an rilru that zia hrechiangtu a nih avangin a thil lo tih tawh te chu a inchhir a, a pa te chu a ho thar hle mai, a sawt chuang der si lo. A rilruah thil tam tak a lo lut a. Mahse, Lalpa zawhna chuan a suang tuahna ram ata chu a kai tho sawk mai a. Buh ngei hian a ih nia, ka lo kal tuk tuk leh khan ka pa ten i khua hi run an rawn tum a, chumi hrilh tur cheu chuan ka lo kal a ni, a ti bah nuai mai a. An beisei ruk mah ni se, Hun leh ni a hun leh ni chat an han hria chu an lawm viau mai. Mahse tun hmain amah ngei hian a lo bum tawh avang chuan thu tak a ni e an ti ngam lo va, mahse inral reng renga awm erawh tha an ti a. Sairengi pawh tun hmaa a lo awm tawhna thin a nih vangin Liansangi nen pawh an innel viau va. Mahse a hma anga zalen taka dah lovin Lalinah pawh awm lovin khawnbawl upa inah an dah a, an rorel hre phak lovah an dah tha rih a ni. Hun a kal zel a, tlang lianpui lam pawh Samthang khaw ram chin an dai lut mek a, zan khat an kal leh chuan Samthang khua pawh an lut tawh ngei ang. Ngentlinga pawhin a ruk tak chuan a huphurh kher mai. A chhan chu Pawi leh Lusei indo ṭuma pasal ṭha Thangte chanchin an sawi te a hre ve a, chu pa khua ngei chu a pan a ni si a, chu mai a ni lo, a ding leh veiah a fapa leh a ṭhiante pasal ṭha ral hrat ṭhah an la ding leh cheu mai. Mahse, a chapona chuan a thil tum chu a thulh tir thei lo a ni. An kal zel a, ral atang chuan Samthang khua pawh a lang pe un mai. Ngentlinga chuan, Umm, saw ngei saw maw lo ni. Zanin zanlaiah khua kan lut ang a, saw khua saw a ding leh ngai tawh lovang tiin hmun biru lamah insawnin ei tur an ah ang ang te chu eiin an inhnawh puar a. Zanlai nghak chuan tlanglianpui tlangval te chu an thu thup mai. Samthang lam pawh Sairengi thusawi chu awi loh theih ni hek lo le. Khaw chhungah khua lo veng tur mi engemaw zat an indah a. Khua a thisen luan tir lovin khaw pawn lamah tiin hmun rem lai leh an khua atanga hnai te tun hma pawha mi an lo lam buna thinah ngei mai chuan Samthang val rual te chuan awm hmun an rem thap mai a, kawng danga helna awm lo leh paltlang ngei a ngaihna hmun a ni a, chu laiah chuan kawng chhak leh kawng thlang lamah silai nei an intlar pat mai. A bulah fei leh chem keng ten an tawi awm bawk a, chutiang chuan a hmaa indohna rapthlak tak lo thleng tur chu hlau hmiah lo chuan an nghak thap mai. An inrem fel meuh chuan Khaw thimin a nang zui nghal a ni deuh mai a, Thosi leh Vaihmite lah chuan chaw tha hmuh tiin an rawn zim tuau tuau mai bawk a. Rei tak an awm hman lo, Sairenga thusawi chu a thleng dik ta, thawm an hre ta ngei a, an lo hnai zel a, a kal hmasa te thusawi phei chu an hre chiang ta hle mai. Thawk leh khatah chutianga an khua rawn run tum te chu lo chimit vek chu a hmunin a zir bawk nen beiseina sang tak an nei a. Mahse thil hi a kal fuh vek seng lo. Kawng chhak lam atang chuan silai a rawn puak thuai mai a, tlangval tuai tir teh mai. Inring lutuka silai cheng a do lai chuan a inherem a inherrem tumin a cheng a lo hmet palh a lo ni a. Tlang lianpui lamin chuti lai hmun chu an la lut si lo. Tlang lianpui lam lahin anmahni lambuntu an awm tih an hre tawh si. An inrin hma chuan chutilai mualah chuan an ding chhuak ta nge nge a, tlang lianpui tlangval a rawn kal hmasa te ho chu an tlu phuk phuk mai a, chu veleh Ngentlinga chuan bawk phek vek rawh u, lambun kan tawk ania a han tih chuan kawng chhak leh kawng thlang lamah an per bo sung sung mai. Samthang lam pawhin zan thim hnuaiah chuan an kah thluk tawh sa bak chu han kah nawn mai tur an hmu bik lo. Silai erawh a puak chual lo hle mai a, a rikna lai piang mai chu an inchhawn nghal chat chat ve fe a, Natuariin a chhunzawm chang a awm bawk a, tlang lianpui lam chuan khawvar hma zawng chuan chet ngaihna reng reng an hre lo, mahse inven erawh an inveng kher mai. Lianpuia erawh chhun ang maiin zan thim thamah pawh khua a hmuh theih vangin a pan hnai hriau hriau a, A hnungah Lianpuia rinchhanin Rengpui leh Ramkhuman an rawn zui ve bawk a, Lianpuia chu zuang sawk a, tlang Lianpui tlangval ho chu an ek that that hlawm a, silai hmeh pawh ngawt ngam a ni si lo vangin Lianpui te chu an va tha Lianpuia chan te chu a va tha teh reng em, mahse khawvar a hnai tawh tlat mai, mi engemaw zat chu a thal hman tho mai a. Khawvar chuan a chhunzawm ta nge nge a, khua a var meuh chuan tlang lianpui lam chu an kiam duak mai. Mi 30 dawn lai an lo inchan hman reng tawh mai. Chanchhe zawka tang tih hriain Ngentlinga chuan a naute ho chu a fuih mawlh mawlh a, silai pawh a la ri zeuh zeuh mai. Nakinah chuan Ngentlinga chuan heti ringawt chuan a fuh dawn hauh lo ve tiin An inhmachhawn theihna turin a au chhuak ta a, Mipa, in awm chuan mal leh malin inbe ila, inral sai zawngin huai zawk a hriat hleih nem awle a ti ta nge nge a. Hetia tih mai loh chuan chanchhe zawkah chang miau hek le. Chutiang anga sotu aw chu tu pasal tha hmain ngawi renga dodai thei an awm bik hek suh. Saimawia chuan, In cho cho ka cho e, mal leh mal pawh ka cho. 2 le 2 intih pawhin kan cho va, a vaia insual intih pawhin kan cho ve, tiin a ding chhuak ta a. Ngentlinga te lam pawh an rawn chhuak ṭuam ṭuam hlawm a. An han thawh chhuah takah chuan an lo inhnaih hlawm kher mai. An lo inhre lo mai mai a lo ni a. Ngentlinga chuan, Tunge min cho nia insawi kha lo kal ta che, tunge ka nih ka lo entir ang che chu, tiin Tlanglianpui tlangval ho chu a rawn kal pelin Samthang val rual hmaah tak chuan a ding teuh mai a. Ngentlinga chuan, Ka duh dana awm lo te lakah zahngaihna lantir hi ka bat a ni lovin an cho chu heta hi ka awm e. Mipa te chu mal leh mal ngatin mawle a han tih chuan Saimawia pawh a pen chhuak rang kher mai. Tumah chuan an hmakhalh hman lo. Chutah le, Ngentlinga leh Saimawia chu an inhmachhawn ta ran mai. Thu tam tak sawina hun a ni lo. A che che sih hlawkah tihna hun a ni tih hriain an inveh than than a. Saimawia pawh kum lam tam deuh tawh mah se a lo chiang na ngian mai. Ngentlinga chem rawn vai phei chu a lo eu sawk mai a. A din chhuah leh ruala chem rawn vai chhuak zawk pawh a hlawhtling bik lo. Tumah in tumah inkhawiin awm lovin an inchhaih kual rei phian mai. Nakinah chuan thawm a rawn awm ta nuk nuk mai a, Vaisam lam tlangval ten tlang lianpui lam an rawn belh hi a lo ni a. Chung boruak vel chuan tlang lianpui lam boruak pawh siamin an haw haw dur dur mai a, an rawn hnai hriau hriau mai bawk a. Saimawi te inbei pawh an en reng hman bik lo. An rawn in an rawn bei thut ang tih hlawm khawp chuan Samthang val rual te chu an inring phan mai hlawm bawk a ni. An rin ang ngeiin Saimawi te inbei laia an inhlat deuh lai chuan tlang lianpui lam chuan an tam belh tih hriain an rawn bawh ta huk mai le. Mizo danah hetianga cho leh cho inbei an awm laia hetianga inchhim buai hi an duh lo hle mai a, a chak lo zawk leh tlawm zawk tih ka inhre lo tih awm tawk a ni an ti thin. Mahse chutiang ngaihtuah hman a ni lo. An sahim nan tlanglianpui val rual te chu an inhmachhawn ta. A rem rem an intuk chawrh chawrh mai a, Ngentlinga pawh insual chu a lo thiam ngang mai. Pasal tha Thangte pum chhuak Samthang khawtlangval te pawh a hmaah chuan an tlu phak phak mai a. A chem sei reng ruang mai. Hlai hlep hlawp a, a phek zawng pawh a tuar zuau deuh te phei chu a vaw hlum thei ngei ang tih tur chu a ri awm tehlul nen a vai kual pawp pawp mai a. Lianpuia pawh voh bik tha a la hmang chiah lo mah se a kat kual ve char char mai bawk a, a chem hmanin a zir bawk a. A sah piang mai chu thir a ni emaw, ruh a ni emaw, tisa a ni emaw, a bung hmawk hmawk hi a ni ringawt mai. Chuti lai mual chu thisen rim chuan a thang khat tlat tawh a, tu ve ve pawh tlawm tlawm la awm hek suh le, an innuai biai biai mai. Khua mite pawhin silai inchhawn thawm te an hre ve ngei a, Thangte chuan ka tlangval ten ka khaw ram chinah eng pawh tawrh huam a, khaw tana an din laiin kei hetah mi dawi zep ang maiin ka awm ang maw tiin A insawh a insawh mai, a zan la la a kal chhuah ve chu tum a nih teh reng nen khawnbawl upa ten an dan tak tlatah chuan a ti lui tuh bik ta lo va. Khawvar rualin tlangval 15 bawr vel hruaiin an inbeihna mual chu an pan ta a, an zuk thlen chuan Ni pawh a tlang sang tawh hle mai. Thangte chuan ka khua leh tuite u, lo zam hlek su inkiangah inkaihza veng turin ka lo kal e a han tih chuan Lalpa a lo kal tih a hria piang mai chu mak tak maiin chakna thar pek ang mai hian an tha te chu a chak thar hian an hria a. Tun hma an tih thin dan ngai teh bawkin kut lehlama mau zum Tiang han mai a hman than tih hriat tak mai chu a keng a, lehlamin chem lian theh tlawh tak mai a keng bawk a, a hma chu a rawn vai kawp phei ta duak duak mai. An lalpa lo kal chuan Samthang boruak a siam thain Samthang var rual te chuan haw haw chungin hmelma te chu an han nawr tak tak mai a, mahni hming leh pa te hming chhal lauh lauh chung chuan an chem chu an vai tla zuai zuai mai le. Mahni lalte hming chhal lah bo lo. Tlang lianpui tlangval te chu an kat nawk nawk mai a, chan pawh an inchan hnem ther ta mai. Ngen tling erawh a tawp thlengin ka ding ang tih ni awm fahran hian a tawlh ve hauh lo. Samthang val rual te chu a lo tuk thlu ve hmiah hmiah mai a, a au lauh lauh bawk a, ka khua leh tuite u zam reng reng suh u. In inring lo lai beih ching te lakah zama tlawm tur kan ni lo a han tih chuan Thangte beng a verh kher mai. Chu pa chu an sawi fo pawi lal ngen tling a ngei a nih chu a ring nghal a. Chu pa lam pan chuan a hma awm tawh phawt chu. A thil phei pawk pawk mai. Rei a pen hman lo Ngentlinga hma takah chuan a va ding siah mai a. Nang hi maw an sawi Ngentlinga Lusei khaw tam tak tibuaia chhiah latu chu a han ti sup a. Ngentlinga pawhin a rawn thlen tir atanga a tawng danah khan Lalthangtea pasal tha huaisen tia an sawi thin ngei kha a nih ngei a ring nghal a ni. Chutia khaw hnih lalte an inbeh tak than thanah chuan tlangval hote pawh insual chhunzawm tawh lovin an lalpa te ve ve chu beiseina nen an thlir ta zawk a. Ngentlinga chuan i thil tihsual hi i dam chhungin inchhir suh ang che. Tha takin ka chhiah chu pe mai la hetiang hi a thleng lo tur hi a nia. Mahse i turah ngei chu i seng a ngai dawn ta nih hi. Ka hmaa ding dam chhuak an awm ngai lo a han ti khur khur mai a. Mahse hetiang hunah hian tawng tam aiin chet lak tam a pawimawh zawk tih hre chiangtu Thangte chuan ngawi rengin Ngentlinga che vel chu a lo en kiau thung a. Bung 62na. Ngentlinga chuan, Nang hian ka kawng hi dal theiah in ngai a ni phawt ang a, mahse tunge ka nih chu ka hmuh tir ang che, tiin a chem chu Thangte lamah chuan a han vei tla phei sawk mai a. Mahse khuanu voh bik tan chuan mi chak leh cherangna zawng chem chu a lo bum hnehsawh kher mai. Hetiang reng renga mihring cherang hi an la awm lo. Ngentlinga chem rawn vai phei chu bumin a tawlh hnung dawrh mai a. Ngentlinga chem vai let leh hma chuan a awmna ngaiah bawk chuan rang fahranin a tawlh hma leh nghal a. Duh thalin a duhna hmun hmunah Ngentlinga chu a chanbung thei ngei ang. Mahse chu erawh la hma a ti deuh ni tur a ni. A chem phek zawng chuan Ngentlinga inher leh hma chuan a dar vei lamah chuan a han hlap ngheng mai a. Ngentlinga pawh Inring tha fum fe hman hek lo le. A sir ding lamah chuan a pai phei tuang tuang mai. A dar chu kut phah tiat khap chen vel hian a sen vual nghal tawt mai a. Chul nghal vawt vawt maiin Ngentlinga tha chu a na kher mai. A vui khat che sualna Thangte chu tunge ni tih chu a ring thiam nghal ta mai a. Mahse tlawm erawh a tum ther te lo. Thangte lah a ding teuh mai si. Ngentlinga chuan chem chu a han hum tha sauh sauh a. Thangte chu pan hnai lehin, Kha aw, keimah pasal tha Ngentlinga, ral leh sahrang hma a zam ngai lo, lu sawm khai tawh ka nih zia ka han hmuh tir ang che tiin Thangte nghawng chu chhawk ngei tum chuan a rawn vai leh fuam mai a. Thangte pawh a che sual tep. Mahse a lo kun hman hlauh a, kun pah chuan Ngentlinga chu a lo vei let leh fuam mai bawk a. Ngentlinga pawh a lo tawlh ve dawrh hman tlat mai. Ni lo se chuan Ngentlinga rilbual chu chhar tham a awm ngei ang le. An han inhnaih a, chemte chu a inkhak ri leh nawk nawk thin a. Thirtu mitah chuan Ngentlinga chuan a hneh mawlh lo chu ni e, engkimah an inthlau em em mai a. Mahse Ngentlinga chuan tlawm a tum chuang der lo mai. Chutiang anga an hmachhuan ber pawhin Lalthangtene pawh a ek tak si lo an hmuh chuan an relh ru nual hlawm a. Sairengi pa erawh Lalthangtea a hmuh rual a, a thinrimna puak darh chuan inthunun zo lovin a siam a ni chek ang chu. Au tial ruang chungin Lalthangtea silai Lalthangtea silaia kah tum chuan a silai chu a lek kang a. Mahse englai pawh an lalpa thlahthlam ngai lo, a fapa te thian ho leh A thiante pahnih Saimawi leh Sena bakah Samthang Valrual silaimu 14 ngawt a dawng rual nghal thawt mai. Ngentlinga chembai zo let hlawl pawh a tho leh thei ta mai lo va, a dar thler duai mai atanga thisen lo chik tuar tuar chu a hup bet tawk tawk a, a thil tih tha lo te leh mi chunga hriam a lo lek thinna te, chapo taka a chakna a lo hman thin te chu Khuanuin a lo phal hauh lo mai. Chuvang chuan Vohbik Lal Thangte lakah tihtawp a ni ta a ni. Chutiang anga an lalpa ber a tluk tak ruahah chuan Tlanglianpui leh Vaisam tlangval ho chu chhantu mamawh ni tih inhriain an sahimna zawngin an tlan darh ta chum chum mai a. Chu veleh Saimawia chuan Umula tumah damin an chhuak tur a ni lo a han tih chuan Samthang tlangval ho chu haw haw chungin an hmelma te chu an hmuh hmasak apiang mai chu an kuk thlu nghal mawlh mawlh mai hlawm bawk a. Tlang lianpui lam te pawhin Samthang khua hi an beisei ang ngawt a, lak awlsam a ni lo tih chu an hre nawn leh ta. An rin ber Lalngiantlinga lah pasaltha Thangte lakah chuan Eng ruai a lo ni bawk si lo nen, beidawng takin mahni sahim nan an tlanchhe hlawm a, mi thenkhatte chuan ti thi tur tho tho kan nia lawm tiin lo bei let ve bawk mah se an ngam ngang lo a ni. Ni pawh Vanlaizawlah a ding eng ta at mai, Samthang tlangval te pawhin Tlanchhe ta te an theih tawk a umin an that zel a. Um phak lova relhru tam tak an awm bawk a. Tlanglenpui khuaah pawi pasal tha lal anga thuin Samthang a run a. Mahse Lalthangte meuh hmachhawna run tur chuan thil tih theihna neih a ngai a ni. A runtute pawh a that mang lo chauh a ni a, tlanchhia tam tak an awm a ni awm e tiin khual a thang thuai a. Lusei khaw zat ve aia tam mahah chuan Lalthangte hming hi a larin an za em em mai a, chutiang ang chu ni mahse vawikhat pawh hi a lalna leh a thuneihna hi dik lo takin vawikhat mah a hmang ngai lo va, a tlawm em em mai a, hei vang hian a khua pawhin zauh lam a pan zel a, mi chhumchhia leh rethite tan ngat phei chuan Lalthangte chu Pathian hi a ni hawt mai ni. Nungdama an man te pawh chu tlan ngai lova thu tiam tirin an si zawl chhuah fai vek a. Sairengi pa pawh thi zingah a tel ve vangin leh tlang lianpui khua han let leh a let lehna tlak a nih tawh meuh lo vangin Liansangin Sairengi chu a khawngaih tlat avangin Liansangin a pa pawh an hnena cheng tura dil kha a ni reng a, a rin loh tak maiin Thangte chuan a phal ve leh ta mai bawk a. Hetih lai boruak hi a rit ang reng khawp mai. Khawngaihna vang ni mah se khuanu ruat thlen dikna tur a ni tlat a ni. Tlangval tam tak thinrim reh thei lo chu Thangte pawhin a khap hlei thei lo chu a ni ber e. Mahse, thil thui tak thlir thin leh thlir thiam lal a nihna chuan mi tam tak nunna a chhan leh ta. Tlang lianpui khua chu chimit vek duhtu tlangval Zatial hmaah chuan heti hian thu a sawi ta a, Ka khaw tlangval chhuanawm tak tak leh pasal tha min hmangaihtute u, tuna ka thusawi tur hi ngun takin lo ngaithla ula, chumi bak chu in thu a ni tawh ang e tiin thu hma a han nei a. A han khuh kharh kharh a, a sawi zawm leh a. Indonaah nehna chu kan chang ngei e. A lawmawm hle mai, heng zawng zawng pawh hi in theihna, khua leh tui tan in lantir a, in hlan fang a ni a. Tunah hian va kalin va hal darh vek ila, nehna kan chan tawh laia karah kan chakna hmachhuana midangte laka theihna lantir thin kan ni tawh dawn a. Tin, mi tam tak. Eng pawimah sawi lo an awm bawk a, chung ho te tawrh atan hei hi a tawk viau rih a ni. In thinrimna hi ka hrethiam e. Mahse, tlawma tlan chhe tawh te um zui zel tur khawpa dawihzep kan ni lo a ni lawm ni? Chuvang chuan tun dinhmunah chuan he kan chakna hi tawk rawh se. A bak chu in kut a ni e a han tih chuan dik an tiin an lalpa rilru hrechiangtute an ni bawk nen lungawi lo awm lovin anmahni in lamah lungawi takin an haw ta hlawm a. Inrun boruak a zo tawh a, mahse khual thuthang erawh a pun chak a pung chak hle mai. Pawi lal ngentinga thih thu hria a Lalthangte hnena lawmthu sawi tura lo kal ngentlinga'n chhiah a lo lak tawhna Khaw engmaw engemaw zah te chu a indawt zutin an rawn lang hlawm a, thi leh dang nen, silai nen Lalthangte bang lai a rawn mawi sup sup mai. Chhiah chawi tawh lova an nun dan pangaia an nun leh theih dawn avang chuan Ngentlinga chhiah lakna khua te chu an lawm zual a ni. Chhiah lakna khua te pawh intiam rualin Pawi Lalchambang te pawh Tiau ralah an um haw vek nghe nghe a ni. Kar chu a liam ve leh ta reng mai. Sairengi hotu tlangval eng emaw zah te awm mah se Lalfanuin unaunu anga a en tlat avangin tuman an sawi chhuak lem lo va, a rilru hreawmna tur pawh tuman an hriatpui hek lo. A hriatpuitu Lianpuite thian thum erawh ngawih tam a tha tih an hre kar thung a, an hman chang chang erawh chuan thing chu an phur ho thin a. Chutiang anga hun leh ni te an hman ral a. Thla khatna niah chuan Sairengi pawh haw let a tum tawh lo tih an hriat hnu chuan a chena in tur te khawtlangin sak sakin ama in tur an sak sakah chuan a invawm lut ve rawih mai a. A nu pawh sam thang lamah hruai a la dil anga a ti rilru neuh neuh va. Chutianga nula mahnia inawm ta chu inleng te pawh a ngah thin hle mai. Amah a hmel thain mipa duh chi tak mai niin A rilru a huaisenin tu pawh ni se a thlawp zo dawn tih a hre theuh an hre theuh va. Veng tina tlangval nei nung fate ho chawlhna buk a ni ngawt mai ni. Lal fapa Lianpuia pawh leng ve len ve seuh a ching a, Ramkhuma leh Rengpuia erawh khel lovin an leng lut a, an choka hi a ni ringawt mai. Lalpa hnenah Sairengi thil dil chu upa hovin uluk taka an ngaihtuah hnu chuan a nu pawh Saire kianga hruai chu an phalsak ta nge nge a, a hruai turin Ramkhuma te thian dun leh Tlangval dang sawm lai mai chu tirin an bungraw neih ang ang ken sak a, puibawm turin an kal liam ta a. Saireng i nu pawh Lalnu nia khawkhat roreltu ni thin, mi hnuaiah kunin hringnun a hmang ve tawh dawn a ni. Saireng i nu pawh Samthang khawnu a nih ve takah chuan an lo sawi thin Lalthangte chu midik, pachhia leh chumchhia te tana lal chu a lo ni ngei ni tih chu A mit ngeiin a hmu ve ta a, a pasal kha a haw rum rum hial a ni. Mahse engmah chu a sawi chhuak ngai lova, hlim takin nun bul tan thain Lalina an rote an chhawm nual bawk nen rual awt lutuk lovin Lalthangte thlazar hnuaiah nun bul chu an tan chho ve ta a. Tukhat chu Samthang Lal in panin mi pahnih hi hmanhmawh takin an rawn tlan hlawk hlawk mai a. Lalin pawh luh dil leh luh an rual nghal a, upa an la kim hman lo. A la zing deuh bawk nen Saimawi leh Sena bakah upa min pakhat tih loh chu Lalin kai an la awm lo va. Chutianga hmanhmawh tak a luh an dilna chhan sak hma hma a an rawn tla lut ta rawp rawp chu Saimawia chuan, Enge ni ta, in va thla phan hmel em em ve, enge in duh tak a? Khawi lam khual nge in nih? a lo ti sawk sawk a. Mikhual pahnih zinga pakhat chuan an harsatna chu ti hian a sawi ta. Kan khua hi khawthlang lama awm a ni a, tunah hian kan khua hian buaina lian tak mai kan tawk mek a ni. Kan khaw bul lawkah hian sapui hnu kan hmu thin a, khua a rawn tlawh a nih dawn hi tiin a tir chuan ngaihthat lohna pawh kan nei hran lo. Mahse, mitin fimkhur tur erawh chuan kan inchah nasa hle mai. Kan fimkhur tlang hle hlawm bawkin ka hria tiin a han chawl tet a. Hahzu an lo zuk chu vawi khat a han in zeuh a, a sawi zawm leh a. Chutia fimkhur taka kan awm lai chuan sahnu chuan a rawn zawh hnai zel a. Khaw khawt chhuah te chuan a hnu a hnuchhiah ta fo mai a, ran erawh a khawih tam lo khawp mai. Kan lalten hetiang chuan kan inveng seng zo lovang tih a hlauhawm tiin sapui chu thah tumin an zim fo va, karte kamin zanah te hian kan chang fo thin a, mahse kan chang chhuak thei ngai reng reng lo va, kar chu a per ta fo va, mahse vawikhat mah kar chuan a per fuh lo va. Chutiang ang chuan kar dawn kan in um zak zak hnu chuan zan lamah sapui changtu tlangval te beiin mi pathum lai mai chu a seh ta a, thi erawh an thi lem lo. Chumi hnu phei chuan zan tin deuh thaw chu hliam buaipui tur kan nei a ni deuh mai a, kan lalten tih ngaihna an hre tawh si lo va. A changtu piang a khawih zel mai si, kar lah a beng per a, silai pawh a beng tliak nual nghe nghe. Chutiang dinhmuna kan din lai chuan Samthang lama kala an puihna dil chu an rawt thlu ta a, mahse khaw chhuahsan thei reng an awm lo. A kal chhuak tur apiang zawn haw an ngai ziah ta mai. Tum hnih phei chu anmahniin an in rawn vak haw tawp nghe nghe a, keini hi hei kan rawn tlang thei hlauh a ni tiin an harsatna chu an han thlen mawlh mawlh a. Saimawi te chuan ka ho hian an lo thlir a. Mak pawh an ti hle mai. A chhan mai nachang hre lovin suang tuahna ramah an leng hlawm a. Thangte chu muhil harh zawk ang mai hian e a lo ni maw? Eng pawh ni se kan upamin inah hian tukthuan chu in ei anga kan lo sawi khawm veng a, tukthuan zawhah hetah in lo kal leh dawn nia tiin mikhualte chu a han chhang a. Lianpuia zing chhuak pawhin Vahrit nupa a rawn a khaw a, inchhung A han luh chuan a nau chuan a u chu i ngei lo hawn ipte pui a va puar ve tiin a ipte pui chu a lo lak thlak sak vat a. Vahrit nupa a hmuh chuan a au chel chul mai. A thla te chu a pawt thla mawlh mawlh a, bangah chuan a tar sawk sawk a. Lianpuia chuan a nau Vahrit thla a tar lai chuan Vahrit chu la in leikapui lamah puah turin a sawngbawl nghal mawlh mawlh a. Liansangi chuan a u chu rawn puiin Reilo te ah chuan an zo ta thuai mai. A nau chuan a duh dan takin ka han siam tih ang tiin buh nen chuan a chiar hluah mai a, Lianpuia pawh a indah fel hman tawk a ni. A pa chuan, Lianpui hetah lo kal phawt ta che, i hman tawh chuan a rawn tihna lamah chuan. Upa ho thutna ah chuan a va thu phei ve ta nghal a. Thangte chuan, Hei, tukinah kan mikhual te ka atanga kan dawn danin an khua chu an buai hle a ni awm a. Sapuiin tibuaiin an tlangval te pawh a hliam nual a ni awm e. Khaw chhuahsan ngam pawh an awm lo va, a chhuahsan a tum apiang a lo hliam zel bawk si nen. Tumah chhuahsan ngam an awm lo va, kha kan mikhual te kha vanneih thil thuin an rawn put rut hram a, kan puihna beiseiin heti lai hi an rawn thleng a ni a. Enge i rilru ka hre lo va, i rilru te han sawi la a han tih chuan Lianpuia chuan, E ka pa, Chutianga keini tehlul tanpuina beiseitute chu kei chuan ka hnar thei hauh lo. Tha i tih dan dan kha a ni mai a han tih chuan upa ho pawh an thaw huai mai. Lianpuia chu Lalfapa mah ni se a chapo lo em em a. Lalfapa dangte nen han tehkhin phei chuan Samthang khua vanneihna tizualtu, tichhahtu a ni chiang mai. Tukṭhuante an ei kham hnu chuan Lalinah chuan mikualte pawh an rawn lang leh thuai a. Lal thuchhuak chu eng nge tih an hre chak viau a, mahse an hu phur kher mai. An pui thei lo a nih zawngin an tan haw leh pawh a chak awm lo kher mai le. Harsa takin an khua an chhuahsan thei hram a ni a, a ruk tak chuan an lungngai kher mai. Mahse, Lalthangte thusawi chuan Patlinga pumpa te chu a vel ti tih der mai. Chungte hlei hlei chuan upa ho leh Lianpuia chu a hneh hle mai a. Thil dang tam tak sawi lovin an mamawh tur te kangin Lalin chu an chhuahsan ta a. Lianpuia tel tawhna a tel a tel ve ngei ngei Ramkhuma leh Rengpuia pawh an kalna tur khua te chu sawiin mak an tih thu te an sep chho va, an phur tawh thu te pawh an sawi nawk nawk mai. An titi tui bawk a, kal pawh an kal sawt kher mai. Tlai thim hmulah buk sualin chulai hmunah chuan zan an riak a, zanriah an peih meuh chuan khua a thim chhah tawh kher mai. Zan lam nula rim tur an nei lo bawk a, an hmanhmawh lem lo bawk nen muang changin zanriah chu an ei ta a. Ramhnuaia awm tih takah kal pah a ramkhuma ram ar vawm thluk chu an siam a, puar el euhin an ei a, zanriah ei kham chuan tih tur awm tawh hek lo le. Meipui hnung puakin an titi a, leng hawn ar a khawn thleng chuan an titi a, a tuk leh lamah kar kawng kal leh tur a nih vangin mut zai an rel ta a. Lianpuia pawh a muhil nghal deuh mai a, tui taka a mut lai chuan a harh thut mai a, Khua a lo eng ut mai a, a bulah chuan tumah reng reng an lo awm lo va, a thiante leh an mikhual te kha khawiah nge tiin a zuang tho sawk mai a, a silai a en a, a lo awm tawh hauh lo mai. A ipte pui ah chu zenin a chempui chu a han phawrh a, pawnah chuan a tlan chhuak a, pawn a chhuak chu khua a lo thiang kuk mai. Ni erawh a lang hauh si lo. Rilru mang ang takin a thiante chu a ko vak vak a, chhang tur reng an awm lo. Thei reh tak hian an reh vawng vawng mai a. An hawi kual vel a, hnuhma te chu zawngin a tlan kual nghal thuai thuai a. Hnuhma lah engmah hmuh mai tur a awm si lo. A rilru chu a kal thui kher mai. He thil tutu hi tu pawh ni la, ka chhuah lo ang che. Ka thiante thisen chhuah tu chu tu pawh ni se, Keimah ngei hian ka kut ngeiin phuba ka la mawlh ang tiin a inseh duh teuh mai. Chutia amah a a phun mawlh mawlh lai chuan thlang lamah chuan thawm a hre ta. Thawm awmna lamah chuan rang fahran mai chuan a zuang thla nghal sawt mai a. Thawm awmna a zuk thlen chuan sakei lian em em mai hian a thiante ruang chu a lo khel bawp bawp mai a. Ramkhuma phei chu a lo ei hek huam tawh. An mikhual pakhat pawh kha a lo ei zo deuh vek tawh a. Chu a thil hmuh chuan a thin a ti rim kher mai. Sakei pawh chuan thawm chu a lo hre ve bawk a. A sa chuhpuitu an awm tih hriain a sa hum tumin a lo hahum dum dum mai bawk a. Pasal thate pahnih chu ramhnuai pilril tak maiah chuan chungnung zawk nih tum chuan an inveh thauh thauh mai. Sakei lah a lian nasa mai si a, sakei chuan Lianpui chu a rawn zuan thut mai a. Lianpuia pawh tlema tlemah A awm a thler duai tep a ni. A lo awm sawn dawr a, sakei pawh a ta thlawrh mai. Lianpuia chu a rawn zuan leh nghal a, mahse a rin ang a ni ta hauh lo. Khuanu voh bik a ni tlat, a lo tawlh sawn leh hman tlat. Lianpuia chuan che ta che, i theihna chu a han lantir ta che tiin sakei chu a pan chher chher mai a. Sakei pawhin chutianga a lalrama amah rawn chotu chu dah that a tum kher mai. Lianpuia a va zuan leh chiah chu Sakei dar ding lam chu a kak nghal duai mai a, Sapui tan eng tham ni hek lo le, a thinrim ti zualtu a ni lek ta fang mai. A aia ring zawk chuan a han hauhum dum dum leh a, lei te chu a beng per chuai chuai mai. Sakei thinrim chuan Lianpui chu a va zuan leh a, Lianpui lah a lo rang nasa mai si, Sakei dar vei lam chu a kak leh duai mai a. Chutianga a lalrama amah khawih ngamtu a hmu chu a thinrim a ti zual hle mai. Lianpuia chu a mit sen rum mai chuan a melh khuih mai a, an in ve leh ta thauh thauh mai. Lianpuia thinrim lutuk chuan, Ka that nghal law law tih ang che tiin sakei lam pan chuan a tlan phei a, mahse a che sual ve ta tlat mai. Sakei pawh sakei nara ni hek lo le. Lianpuia darah chuan a lo hap thaih mai le. A sehtu a lian bawk a, Lianpuia dar lehlam chu a seh sawp hneh kher mai. Nasa tak chuan a thing pah bawk a, a piah deuhah chuan a thing thla a, Lianpuia chu chet pawh a che sawn thei lo. Chuti chung chuan Sakei chuan duh tawk a tum lo tih hmelah a lang a, Lianpuia khaw hmuh te pawh a fiah lovin a meng dava ruai mai, a mit sulh sulh mai a. Sakeiin a rawn pan tih hre mah se. Che thei tawh hek lo le, a lo hnai tawh em tih pawh a hmu chiang thei lo. A rilru erawh a harin a suang tawhna te chuan sakei chu a sat mawlh mawlh mai. Mahse a taksa erawh che tur reng a awm lo. Sakei lian tak mai chuan Lianpuia tlu reng che thei tawh lo chu dar lehlamah chuan a hap leh chat mai a. A pu kang ve a pu kang ang ve vaw a, a thing ta vak vak mai. A dar lehlam pawh chu a sawp hneh leh kher mai. Han chet ngaihna reng reng a awm tawh lo. Awle, kha zawng kha tun tum atan chuan ni sela, naktuk zan lamah a aia ngaihnawm zawkin rawn tih kan tum leh dawn nia.